Veng hran an din kan ti dawn. Aw khitah camp awm a maw? Camp maw? E camp chu eng camp nge? Hei te hi sial ve hei saw te saw zan a en a chak awm hle mai ar an khat phei mup mai dawn ni. Pu kum e zang i nih tawh. Kum 70. E khai. Video min en sak tute in za vaiin chibai ka buk leh cheu a hei kan thil tih kawng hrang hrang te tluang takin hun kan hmang chho zel a ram lampangah kan kal vak hman lo a tunlai chu si tunah hianin sihhmui khawlaiah ka awm a tuna ahh a tir lama kan hmuh ang khan kan Aizawl dai maiah kan kan hmuh thin leh kan en chak thin kan ti dawn nge tawngkam mawi lo ni lo se tlai kan peng dawn a zo ah kan mizo in thin ang kha dap in leh khatiang in kha hmuhnawm lutuk mai ah en en atana mawi tak ang chi kha maw a awm a tlai peng chho ania dina kal hmasa rawh kal hmasa rawh dina nen hian kan kal anga ah helai hmun hi a hmu tawh tam takin awm anga mahse a lo la hmu lo te tan ka rawn tih lan sak dawn cheu a ni kan ah Myanmar lam unau te Mizoram ah rawn chhuk ngaiin an awm a harsatna hrang hrang tawkin an ramah a pawi khawp mai a kan tur a pui tak zet a chuan hetah Sihmui Aizawl dai a rawn inbeng bel te hi an in leh lo sak dan hi a hmuhnawm ka ti a ahh a lung pawh a ti leng a chu chu in lung a tih len a ahh hmuhnawm in tih ve ngei pawh ka beisei a ahh hmuhnawm thlir a kan thlih in lo thlir rual khan khawngaihna leh leinatna nen khan tawngtaina te nen in lo hre dawn nia ahh keipawn theih tawpin ahh puih dan te kan ngaihtuah ang a hei nakinah a harsa zual te tlai atang hian kan en ang a ehh tam tak chu hausa leh sum nei tak tak a rawn chhuk thlai te pawh an nia chuan a tlem a zawng chu eng nge a tlem a zawng tih lah thenkhat chu harsa ve tak tak an nia tihian heng laiah in leh lo te a rawn inveng vel a eng nge engtin nge an tih ang eizawnna lehkha tiang vel te kha harsa tak tak te an awm dawn a ni umm ekhai. Mami naute pum lo e khai min hlau ni maw sweet ka peng zeuh aw sweet in duh em kha le Khai le aw tihian in pathum daih tur video in ka lo cover a pawi lo tiraw khawi tangin lo kal aw Burma i eng veng nge eng eng khua atang nge Mutupi e a khai an zak ani maw e A nuam hle mai hei helai te ah hian an lo inbawk khawm deuh a keimah pawh hi ka inthlahrung a an ni pawh an inthlahrung ve a nge inchhung va luh leh khatiang a tih vak kha a nuam lo a umm an mahni pawn an duh vek ka lo ngai di in hi chhah di hi an chih chhah hle mai kinah a chhakah khitah kan ala a hmunpui zawkah kan la en chiang ang a eng nge ih luh theih na laiah kan lut ang in pakhat tal chuan kan lut dawn nia a kan dil ang a. Aw hei ahh Pathian in rem a tih a ah midang pui thei a kan la awm te a nih chuan nakinah a harsa zual te tan eng engemaw te pawh kan la han tih sak veng a hei helai te hi a khai tunah chuan naupang te tan sweet kan ken a sweet te kan peng a ah an lo lawm ve an lo lawm ve thin a umm hei kawng dunga hi in an sa chho a hei hi. Sihmui chhak a nia Sihmui uaime leh khawtlang ten an tuam hlawm nasa a pui ngaihna laiah kawng hrang hrangah an pui bawm bawk a umm chuan an inkhawm thla thin bawk a ni Sihmuiah hian glove bag a ka lo khung lak loh min lo hrethiam dawn nia aw. Aw hei aw khi lai khian a hmunpui deuh kan thleng chho dawn e an heng vel hi mi ram kan ti dawn nge ihh hemi a ram an mahni ram a ni lo a ah an mahni sakna vel hi mi ram an hawh a tiang an sak tir ania Sihpui khawtlangin chung vel chu a ni aw va nuam ve a va mawi em hei a khai a khai a khai a khai kan ah unau te kan unau te umm an in chung chih te hi a phui tha tur ang ngai la aw eee khai e khai a hmel tha reuh ve eee one two five te pawh a awm kan chho leh deuh anga khitah umm tlan ang aw. Aw va nuam va ah saw lai lawkah sawn hmun pakhat a awm leh a aw khi. An in sak dan te hi a mawi sin a in ping dang nasa a e khai e khai hei ka nau ka kalsan a aw khilai hian kan chhuk dawn nia aw aw 1 2 5 ho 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 e khai e khai veng hran an din kan ti dawn nge veng hran hmanlai kan hun kan pi leh pu te hun lai a ah veng hran daih lawih kan ti dawn nge khatiang kha helai hian an lo awm a ni e khai hei he. An lo tam ve mep mep khawp mai a umm aw pi hetin an la awm chho zel em? Eh a va nuam ve aw veng hming vel in phuah em aw phuah lo maw umm sweet kan siam ang aw sweet in duh em sweet kan pe ang umm ih in inkhawmna in vel te in siam em pi aw eh biak in vel a ni leh. Khawiah Sihmui a inkhawm thla mai ami? Ehh umm khawi le umm umm khan kha le lo kal ve rawh le ehh i naute ho sawi sem ve dawn nia aw khawi tunge sui duh lo kal rawh le ehh khai umm khitah Aizawl lampang ehh va dawh tlem ve kha chu kha le. Umm i thian te hi sem ve dawn nia aw class 5 chuanin Sihmuia min kal ah aw khawi le bawi le umm eh Aw kan kal chho leh chin anga mic ka lo hmang a an tawng kha a lo fiah vak lo mai thei a mi lo hrethiam dawn nia helai ball pen goal ban inchhenna te an lo siam a aw chhang te an lo deng a hei ka hi a khai. Pu video in ka lo cover a pawi lo tiraw? Engtin maw? Video in ka lo cover a pawi em? Pawi lo e, khawi tangin nge? Aizawl lampang. Chhang in deng ami? Aw. Khi lamah khian a lo awm chho zel em? Aw, khitah kem awm a maw? Kem maw? E, kem chu eng kem nge? I Simhui kem ni tho a maw? Aw. Keini chu an hnungah kan awm a. E e e. Chuan heng vel hi nangmahni sak vek mai mi? Aw ni e. Umm in va thiam ve. Veng thar ni hi ni hi. E veng thar maw? Veng hming te in phuat a ni leh veng engzat nge in siam awm? In maw? Ai veng e veng thar in ti tawp ami? Khu ta tang khan veng thar chho vek. Kem angin kan awm tho a maw? Aw. Mahse kem khitimi kha chu a hmasa kum hnih vel an awm tawh a maw? Keini hi kumin March April thla atang khan kan lo ve a. E chuan veng thar ang deuh khan. Aw veng thar ang deuh kan ti mai. He kem a min pawm ve lo a maw? Aw. Hei hi chhang ban tur chi. Aw. A sen deuh in ka hria fa zu hmui ami. Ya he tui chi nia. Aw. Heta mi nge nangmahni thar khit atang. Aw khit ra Burma atangin. Nih chu chhangphut tlem tek lo ei ve chin. Ya ei ve chin la. Hei ta pawh awm hi. Aw. A thai ka lawm lutuk. Ai ngai lo ngai lo hei. Um a dik tha hle mai. In in sak dan vel hi i enge in a tih dan bik te awm em nge in ti deuh tawp. A in ti dan awm ve mai hetiang ti ngai lo chuan in thiam ve vak lo awm. Ka tih zawk. Hei kan veng a hetiang te pawh kan Thiam thin a kan thiam. Bang hi eng nge a tah dan hi hming? A tah dan hi a englo a awm ve a, mi englo in an thiam vak lo. Bawh ta mi hei hi. Aw. Bawh ta. Thum bawh a ni maw khi? Thum bawh ni mai ang. A ni em? Thum bawh, thum bawh. A dang ve tlat a maw? Thum bawh, a then hi chu thum bawh pawh a ni lo. Chuan hei hi thlang lamah pawh a dang englo leh a. Kan en chhin lawk aw. Mahse hetiang video te englo te chuanin i englo thil englo vel tanpuina vel a ngai dawn nia aw. Eh khai nakinah ka lo la kal tha dawn lawm. Tanpuina vel englo chuanin. Eh nalh hle mai. Helai ar lawi a ni maw? Ah hei umm ar lawina te chuan saw thingkhawn inhnuai saw a mawi chuan helai hi heng te hi sial ve hei saw te saw zan a en a chak awm hle mai ar an khat phei mup mai dawn a ni chuan inthiarna te umm ahh engpawh ni se. Inkhawmna vel chu khutah Simhui an la inkhawm vek a tiraw? Aw, Simhuia te kan inkhawm a chuan i a then chu khitah Chakema khan kan inkhawm a maw? A nih heng vel hi khit atangin rawn ken thlak a mi? Aw. E, va tha ve. An nal pawh ngam a hetiang hi. Tunah hian a chungah hian hei eng nge inhman? Silpaulin. E, hei chu silpaulin tiraw? Umm. Chuan school naupang ho hi Simhui an kal a. Aw Simhui ah pawh a then chu an kal a mahse hei Simhui thlen hma ah khan keimahni school kan chha ve a maw tah khan Burma school an kal ve a. A that chu aw nakinah ka lo la kal tha dawn nia aw umm Dinah khi chu chho leh chin la tawh kan ei thin enge. Tlai hmasa lah a. Khi lamah an chho thin ange aw. A ka pu ten fel hle mai. A khai a khai. An in hi nuam hlawm khawp mai a dai nuam dawn lutuk a maw. An lo an fel hlawm em em bawk a. Camp khi lampangah an kal chin ang. Hi vaimim te nen a lo inpawl a umm a khai a khai aw tilai khi ka pi te ho ten awm a nakinah umm kan thut thlak lamah kan kawm ang tilai khian game dang a game pui ber chu kan kawm phawt ang. Helai hi thut nan lo siam a he naupang te ya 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 oh lo tlan chhe nasa mai uh video in ka lo cover up pawh em à hei video in ka cover up pawh lo tiraw um à khai helai hi camp ani em camp à ờ ờ ka pu in hmang alo hlai a hei um à khai à pu kum e zang ani to Kum sawm zet. Ê khai wa upa tawh ve aw helai hmun hi nuam i ti em Nuam aw. Ê khawi atang ngei lo khawi khuam ber atang ngei lo chhuh Mutupi. Mutupi. Mutupi chang Ê thil ei tur vel ka rawn keng si lo aw um lo hrisel zel rawh aw Ê khai tlai hi board an lo pen a an thiam nge thiam lo en ang um la oh um a hei school hei school ami e lu luin pha lem lu lu luin pha lem a chhungah ka lut chin ang aw um aw naupang te sweet kan siam anga eng pawh ni se nakinah hei Aizawl sihhmui Aizawl dai mai a ni a ih Aizawl lampang atang te pawn helai kal kal pawh zung zung thei a nia kal e. Um chu chu Thale um um a an rawn fel hlawm em Aizawl lampang atang pawn kal pawh zung zung theih kan tih kha ih hetinah school naupang te an awm a tian sihhmuiah te school an kal a school zirna lampanga an zirna thil vela zupui duh ang chi te kha in awm anih chuan um ih motor pawn a kal then vek thei a helai hi MZU road an tia um nikinah thale a ruak tlat kha chu kan ti lang lo ang um a khai tlai hian kan lut thin anga uh hei chu camp ang deuh an sak kha nia in ang deuh lo kha maw suite i duh ve em. Kha a ka pet teuh ang a khai a chhung hi tih lan vak pawh chi pawn ka hre lo a aw tiang hei mutna a awm dul mai a hetin an ping dang ve a hei bak chu kan lut lo ang ih camp anga sei deuh ang kha ni mai Myanmar Refugee Christian Fellowship Sihhmui camp Mizoram a nia. Umm keng an hrethiam ta helai hmunah hianin a tir berah in bank bel hmasa te camp kha an siam a e khai e khai hei silipar a tam lutuk chuan a chungah hian naupang ho an awm khawm lehkha an zir ve anih chu aw an ti buai lo anga umm tiang an ei rawngbawlna vel hi engtin nge an tih ang le khutah thlang a awm ho veng thar intih kha chu ahh englo an ti hrang a ni ih ei rawngbawlna vel pawh inang vakin tuna mi chu a hu in an awm tihna a nia ahh aw helai hi a khai e khai. Lehkha an zir ve anih hi Eee khai an zir nasa Hello Lehkha an zir ami Eee Khawi suit ka lo siam ang aw Naupang ho aw Eee khai Eee Bye bye u Eee hei helai hmunah an an rual u enge zirna lampanga thahnem ngai zual in tikhan a theih ang tawkin he lehkha a zirtir a umm an lainat awm khawp mai a zirna tha leh umm khatiang kha an dawn ngei kha kan duhsak a ni umm eng pawh ni se umm kan duh tawk dawn anga ih. Khilai chhakah hian thingpui dawr vel a awmin ka hria a eng nge a awm ve reng reng te pawh kan en ang a umm a nuam an ti hle mai. Dina tah hian ka han kal lawk ang aw ei lo chho ve la thingpui dawr vel a awmin ka hria ka pu hi sweet kha kan pe ve nge a ei duh kher lo maithei bawk a mahse kum sawm riat a ni ti kan pe ve nge aw pu kha a pe veng che aw e khai umm e khai keimah deuh ka lo hrisel zel rawh aw umm e khai nakinah ah zirna lampangah chi te hetiang vel kha thil eng eng maw kan la tih sak thei tur ang e tlai pawh hi ah pu e pu paikawng i ta mi e khai pu pawn ta hi paikawng alo ta a paikawng an ti ve lo mai thei an ni chuan tin chuan paikawng an tih ang kha ania ih enge he video hi enge view a khai sweet lo keng tawh lo nih hi a va ho e umm view duh vang leh khatiang vel vanga kal ah khan nilo ngai lo ula tian enge helai maiah kan unau te Aizawl daia hmuh theih tih an awm a umm chu chu ka lo ti lang ni se la umm sihhmui atanga peng chaw a hei hi sakawr tui chhunna kawng chhuak chho nakinah ahh rel chawlh hmun vel tur kha tiang pawh tur tur khan a nia tlan a harsa em a chak lo kha reh nge a la awm tho ah. Khilai khi en leh zuai la chuan kan let dawn nia aw. Umm tlai an camp pui ber an camp hmasa ber ang kha nia maw. Chuan khu lama thlanga in ho kha veng thar an tia. Aw hei one two a ni loh hei chu scooty. Aw lai hi dawr a awm a kan chawl ang tin a tawp a kan hriatthiam dan tur chuan heti in a kal zel a khitah lung verh awmna a chhuak chho a chuan ah sakawr tui chhunah MZU lampangah khan a chhuak a ni hei thingpui dawr a ni em e engtin maw tih e sorry sorry P H E e a nih chu chuan tah hian camp ang deuhin awm ve tihna ami e a nih chu saw nen sawn ami e e helai camp vel hi ka rawn tlawh kan rawn tlawh kual lawk a in inhnaih maw. Thingpui dawr in tia mi? E aw thingpui dawr vel a ang lutuk a helai hi dawhkan vel kha a awm sia. Chuan in in pawh ve viau tawng nga tiraw? In in kal pawh em? Kal pawh e. Umm an fel em? Umm fel. An fel khawp mai. Aw engtinge Tawng khun hre vak lo a. Aw engtinge hna an thawk a hna vel engtinge an ti ve? Mau tuai hi a ni deuh ber lo a ni ka ti mai a. Mau tuai khawp umm a nih chu awle ka rawn hai duai mai tih palh lutuk u aw nuo aw awle nuam deuhin u aw e khai PHE lampang rel uai vel tuia chawm ah kha tia duty kha an nen ni hi kan hai duai mai. A inang chho em alawm awm tawh lo chak lamah chuan aw ah tihian kan en thla leh zuai anga kan ah Myanmar lampang kan unau te tan umm kan in pe nasa tawh a thil hrang hrang kan ti nasa a chuan a hmunah te thenkhat a j c b rawn chhuk ruau ruau mai henglai vel hi railway lampang leh khatiang vel hnathawh development kal lai mek a nia umm chung te chu a nia hei. Hetah hian han awm nghet se hei an in leh lo an in hmun ni ta se an ti a chuan helai kawng pawimawh tur a ni a an la van nei viau ang chuan ka sawi na chu ka sawi ka sawi chhunzawm leh ang a Aizawl atang hei Burma lampang Myanmar lampanga hei a taka tanpuina lehkha tiang vela thawk chhuak thei lo ti tan ah hei helai hmun maiah hianin Aizawl dai maiah hei Lengpui airport pawh thleng lo nia Sihhmui ah maiah hian kan unau te an awm a eh zu han zu tlawh chhuah leh eng nge hei naupang te an tam a an thawmhnaw hak tur te leh umm an zirna eng emaw an lehkhabu lehkha tiang te nau te nau tila an mamawh zualpui pe duh te tan pawn a harsa lo ni helai vel hi chu kan Aizawl dai a hetiang ang tal hi chu kan zu an phu kan ti dawn nge aw zu en pui ve kha maw umm keipawh aw kan sawi leh nakinah naupang te tan zirna an mamawh tur thil tul zual leh khatiang vel te kha ah tihsak turin kan la kal leh ang a umm khutah chhuk phawt ang aw. À min chhang mai dawn nia i engtia rei nge tah hian in awm tawh aw May atang chuan eng khua khitah eng khua ber tangin lo kal Mitupi Matupi e Sihhmui vela awm hi chu Matupi atanga lo kal deuh vekin ni maw tiraw nge khaw dang pawn awm tho tiraw a hrehawm in ti em. A nih leh maw ei engtin nge ei leh in vel engtin nge ei in tih tlangpui tah hian aw in inhlawh thin nge engtin nge ei. Engtin nge ei leh in vel in in zawn thin a harsa em? Ee lung lak ah te. A nih leh naupang te zirna lampang lehkha zirna lampang kha harsa em? Umm ka pi kum engzah nge ni tawh le Samruk eh khai eh helai a nuam zawk anga tiraw tlai hi nuam zawk em nuam chu nuam chu nuam e i lung a leng em leng e nuam chu maw nuam mahse maw current a awm lo a chu mah buai thlak eh thosi pawh a tam a chuan maw umm a lum lutuk a lum lutuk thosi a tam a current a awm lo bawk a ih chu lo chu harsatna dang a awm em Chawhmeh vel leh buh chaw ei tur vel te a harsa em? Eh hna thawk chuan a awm ve zel a. An mamawh ber chu helai velin current aw current hi in engzah vel nge awm tawh ang le khut rang khan. Aw sawmruk bawr vel a awm tawh ta a ni. Current line han zam sak a eng han pek theih kha chu an phu ve khawp mai kan unau te. Umm eng pawh ni se a awm vat tur ah ngai la tiraw e khai. Tlai hi ka lo phei ve dawn aw a kei pawh ka lawm e. Eng eng ti eh card in deng amaw khaw tia. E khai kan thalai pui te. School in kal in la kal em? Aw, zo tawh. Zo tawh maw? Eh, hei hi school a la kal em? Aw. Class engzat nge? Pawl nga. Pawl nga. Khutah si hmuiah min kal? Aw, Raltlan school ah. Eh, Raltlan school a hranin an siam a. Eh, chuan Mizo tawngin nge nangmahni tawngin in zir? Keimahni tawng. Eh, eh, hello. Bye bye ti rawh le. Bye bye. Ava hmel tha ve. Seat kan lo keng a kan lo sem zo tawh a ni pawi hle mai. Kinah kan lo kal tha leng a. A nih leh zirna velah in school velah mamawh zualpui eng nge in neih? Hei en mamawh zualpui tih ila in zirna velah lehkhabu te pen te hemi inzirtirna ang chi thil vel kha in harsa ve em? In harsa em tih lamah in nei tha nge nei tha lo nge? Sawi thei lo a ni maw? A nakinah school chu khawi lai nge awm? A tawn tirah khan a mi? Eh kan en thla leh tur a ngai la umm. Kum engzah nge nih tawh? Sawmpanga. Eh khai in fel hle mai. Eh ani leh Matupi tang tho mi? Eh i ngai em? Ngai maw? Eh in la chho leh vat thei turah ngai ang. Chho leh thei hunah heta awm ngei duh a khita han haw. I haw i haw duh maw? A hetlai chu rangva te ania chungah a di a then umm ka lawm lutuk e aw umm eh youtube velin en thei mi youtube thei em eh hemi video hi en duh em i en duh em khawi zah han lo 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 eng lo rawh youtube ka nei lo eh awle sorry sorry umm ani ani vek aw ka lawm lutuk e zira zira pc i type thei em i type thei em zira pc khawi ko type dawn ni umm signal te tha em Hetah chuan mah current awm lo chu signal pawh. Hei Jio nge? Aw Airtel. Eh hei hi. Aw okay okay. Eh khai. Ka lo awm duk e aw. School vel chu en thlak leh kan tum thin ang. Aw chuan in sawmruk lei lawih awm tawhna chu bawlhhlawh vel te awm lo thei lo a tian tlai hi bawlhhlawh inchhek vum thur mai a ni ah hei Aizawl hnaih te a ni a kan U_D_N_P_A lampang Aizawl lampang a awm te thei hna in nei ka ti dawn nge hei in chu ngaihsak ngai ni ve a ni hei chu in tih tur thei a hmel tha reuh ve tir ngawt ila ka tak a ah naupang hmel fai tak tak hmuh nuam tak tak vek an nia hei ah thei an hma bak hi eh ball a inkhel ve a ni hei tlang tawh mai ang umm eh. Khawi lai nge school a awm? School chu khulai kawngping awmna kha khutah thlang khua thlen hma kha aw khami kawng chak ami kha he lama kawng pakhat awm tawh hetah a lai ami kha lian lian deuh in a chak kha vawiin chu school an kal an bang tawh a bang tawh maw ani leh mamawh hei nangmahni ina mamawh bik riau te nei mamawh bik riau tih lem ah harsatna eng nge in neih harsatna ber hi chu ei leh in leh hei current hi mai a maw current kan nei ani tui tui hi chu a remchang ve tawh mai tun he ka dang a rawn hawt mahse thal chu ni thal chu ni se harsa leh tho ang tawh aw thal ah chuan harsa tho ang ei leh ani leh naupang ho inzirna school velah mamawh vel ten nei em school englo school hi englo ah tun eh thla leh ah chuan exam tawh dawn a an exam tawh dawn a kum leh ah chuan an kal leh anga kha enge mamawh ber ang ti kha chu sawi thei ni chu a tunah chuan maw awle awle current in mamawh ber ni maw current hi ni mai current leh ei leh in hi ni mai an rawn fel hlawm tanpuina hi kan dawng ve lo a maw ei leh in pawh hi keimahni zawn chawp hi ni ve mai a maw hna vel deuh in thawk eng eng in tih deuh ber thin kan thawk ve a in inhlawh Hetah khawchhung velah te a buaithlak ve dawn chu tiraw. Ha awm lo chuan kan chawl tawp ni mai a maw. May thla vela mi in lo kal kha. Awm i ni kum hnih kan awm ve tawh tunah hian. Ani chu. Mahse hetah chuan kum khat a thleng lo. March April thla atang khan. Awle. Um. Inah kan la rawn kal leh dawn nia. Ani leh khawt hei helai vel in sawmruk vel a awm ta tiraw. A hruaitu ang deuh leh khati ang ang kha. Keimahni hi a hruaitu ang deuh kan i kan ni ve a. Eh um awle. Kinah te kan kal leh hunah. Um awle awle. Mi pawn an la rawn tlawh turah cheu ngai ang. Aw current te pawh in nei vat thei turah ngai ang aw. Nia lawm awm e. Aw kan lawm tuk kan hrilh chhuak. Biang biak pawh an nuam a an fel a chuan ah hmel an hmel hmu nuam hlawp khawp mai eng pawh ni se ahh tia video kan lo siam a zarah hian an mahni pui hei tanpuina pe duh leh hetiang vel Aizawl khaw chhungah in tam dawn tih ka hria a keipawh ka ti ang tawkin ka la rawn cheng a naupang te puitling te pawh an nia ah. A ral tlan tih hi a na lo tur ang a ral tlan a nihna angin thuamhnaw leh an bungrua ang engmah hei mumal deuh a inken kha thil theih a ni dawn lo a ah no Aizawl khaw chhungah enge kan thawmhnaw hak hlui leh kha tih ang ah kan tan a hnawk sak ang chi te kha an ni tan hian a zu vawm a a zu a pek char char thei a chuan naupang zirna vela an mamawh tur ang chi te. Chuan kan sorkar kan sorkar chak tak hian In sawmruk vel lawi helai hian an lo awm ve ta a eng hi pe thei ngei se ka duhsak pui aw a khai an va han fel hlawm em helai hi a ral tlan school kha an tia hei an school ve ber ania ahh kan dak lut anga pawilo tur a ngai la ih keini zirna tha zirna tha tak dawng vek tawh ah kan kiang mai a eh an kalh ve anih hi zirna hetiang a a theih tawp a an hmu fual hlauh a an lo khai ding hi a lawmawm tak zet a umm a va bel tha ve an school kal lai te pawn zu tawh chak awm hi le han dah luh theih mai na a awm lo ve tlat mai. Office te hi awm ve maw chuan zirtirtu te engtin nge an intih ang tlai atang hian kan dak thin ang umm he hei map in zam ve a aw khu thing thing in thutna vel te an siam a saw ahh banner saw saw white board pangngai a ni lo tlat mai umm tin an mamawh chu kan hrethiam mai ang white board te an mamawh a umm helai hi en leh chin ila. Video a rei deuh pawn min hrethiam dawn nia umm aw helai hi boat a an hman thil ziah nana an hman hi eng nge ni ang aw ahh englo niin ka hria ahh hei banga banga tana kan hman thin ang hi maw umm engpawh nise school te tiang kan bih tawk a video min en sak tute inchungah ka lawm a ahh hemi kan unau te tan hian ih in la rawn luan chhuah ve ngei ka beisei a kei keipawh ka insawi anga thil tih sak turin kan la kal tha leh dawn ni mahse ka rawn ti lang tawh kher lo ang a ah chumi chu nangni pawn tih chak ve duh in neih ngei ka ring a hei hi sihhmui atanga pen chhoh a ni sihhmui khawlai bazar piah lawk atang khan in peng chho a hei kawng hi ah car vel pawh tlan chho vek thei a thal tuk a ni eng pawh ni se tiang kan duh tawk ang a video min en sak tute inchungah ka lawm a he video hi keimah eng nge viewer duh vang leh khatiang lampang a ni lo khan hei anmahni tana. Ahh enge khatiang ang turah khan min lo ngaihsak ula electric hei an mamawh a in sawmruk vel an awm tawh a chuan bawlhhlawh U_D_N_P_A lamin bawlhhlawh paihna hei in sawmruk velah chuan bawlhhlawh a tam tham ve dawn ta a ni bawlhhlawh paih mai mumal an han ngaihtuah sak angai ka ti a chuan ahh P_H_E lampangin an tui chuan. Ei leh in lampang food and civil supply kan tih dawn nge an ei leh in tur hi chu an thawk chhuak ve a thawh an thawh loh chuan a awm lo kha an tia a awm lo tih lemah thawh chuan a awm ve mai a an tia a harsa ve dawn a mahse kum upa ten tam a naupang te ei leh in tur te tikhan ahh an mamawh a aw an mamawh chu a tam a ni aw engpawh ni se kan unau te damna tha tak nen lo awm zel turin duhsakna ka hlan a. Kan kal tlang a tikhan chuk ila ih an tana an an tha an tha leh zung an senna kawng hrang hrang an ram tan a an tha leh zung kawng hrang an senna zawng zawng te pawh ah a loh thlawhna a awm loh nan ah tawngtaina lamah te kan hre zel ang a aw tikhan kan duh tawk dawn ang a. A tawp nan min duhsak a thahnem min ngaihpui tu te zawng zawng inchungah ka lawm a ahh enge umm theih tawp min chhuahpui a kei engmah ni lo leh mi fel lo ber maw ahh inchungah ka lawm tak zet e umm ka lawm e.